Hei thlir tu te chibai le vek ule hei tuna hianin Saron di purple chi kalak kha kalo khe do na hei tian kalo khe anga chi kha kalo la chuak do ni chumo hu chi kha kalo la chuak ta a bu phang tiat vel ni hiamo alen zong chu bu phang tiat vel ania chuan bu phang thau ting a bu phang thau tiat vel ang kha ni a kalo khe anga kalo pui don ni hi hi kan khe anga kan ku yang a ole chuan hei ti hianin kalo khe le khe lo te kalo da ta ni chuan heng ho hi ka khe hei hi bu phanga ang ro to pani chuma hei bu hum hi ang ro to pa chuan hei hi ka khe ho khania hi sin big em em mai ma se ka kui don tho chuan hei hi e kan kui chinanga engen an don kan lo thirang o hei hi khat ni thum linga ruksari red kwa som angin chai mang hi chu a chet ta ka a khut do nang a te bi ko to ka mo som kan lo kui nga engzat nge kui cha ka chuan hei hi ka khe chin ani chu war ho hi mo ka khe na chan chu ka hre thiam lo bu po khe lo len tu ta a hu man an tu a ron chor thin kha hei ka khe ka lo ti fu lo ta ka ris don ni chu in chu mo kan lo khe ang oi a chuan hei hi khe lo ka tin chan chu ka experience big lo wang khanin a then ka khe lo ta a hei bu hum po a corner an tuang thin khan ka lo tu don ni chumo ka khe hi ka ti fu lo ta ka hre chuak thu ta ka khe lai khan chu wang chuan khe lo han kan lo ti chinang a kan en zelang chuan hei helai han pot le ya hianin hei pota hian ko kopit ka da a chuan inchi hemi inchi thumbok vel han ko kopit ka da a hnoi lama hianin pot po bal khop me a hnoi lama hianin lei tha mix chopo sa ka da azungan kai thok a an kai a tian hu ti khwan ka da thle don ni chumo chuan ti hianin ka da anga chuan ko kopit hian ka vu thet ang a ti khan khe lo kha kalau pui ta ni ngen an don ni kan ti photang ka khe a then ka khe lo ni kha som a thep deuh nen kha cha vain som pakhat chuan hetian ka ti le dona ko kopit khan ka chil le thet don mo ti khan tuna hian kan lo kui ta ni Saron chi kha mo voin hi February ni som ni ani a eng hun chugin nge an ron tia kan enanga February ni som ni a Saron chi kan kuya eng tia re nge an mamo lo tia nan nge an chak them ka phoro lem lo ti khan ani mina achi kala a atu ka kui ngal ni cho kan chin chha tla gang o kan en ze langa ka lo upload ze lang video kha chuan kan share le tur chu thil kan kuya mo thil kan tu re rangin na tak ka tui spray lo tur nya he ti hian a spray na ang khan spray ser ang khan ana lo theng berin ka spray thin tu ni cho chuan ti hianin hei ka cover to panga tian tui kan lo spray ta a hei ka cover to panga sarangin ti hian hei ka cover top don ni chu khanin sarang khan ka cover top panga thil alum hian a chak chakamo vot deuh ai chuan an cover thlap panga chuan an lo thlir don ni engzat chungin ya chak thei te re kan lo thlir zelang a chuan ya an tron deuh thlap panga a
he chu komiro se poi lo tui pek nan sir hi chu ma ti hian a thok ve nan mi lo thlir zelang ti khan saron chi kan lo koi ta a date kha calendar a dul kan chin che anga ta pan marker pon ja thei thawa kan koi ni kha bo in February son hi kom sang ni som hi panga a saron chi kan lo koi ta ni